số mà thiên thực thiang lim xia đi cái này sao ngã Philippines khoa mi tên này na từ cổ phố là lệ khát phấn bung thum giang sari hiền xia ra nghe Philippines bung thum giang sari Nima sala katan hlok na turapiang techu chung chung Krista awangin chan na karuata ani Galatia mitene na tirko pola le thon bung ruk chang som pali insiange Galatia bung ruk chang som pali kero chon kanlalpa Iso Krista cross lo su pachuan lo tu sia mai su sumizara chuan khovel hikatan khen be in om ta eipo khovel tan khen be in ka omani keipo khovel tan khen be in ka omani Chang som panga siam tharle na lo chu sertan hi engma ani lova sertan lo po engma ani heklo an thupui lukabunga chang som pakhat engkim kap saling lalpan kan zata na thute tharin malmi som sak thoro se huna tlema kal sai dam pur nga sai du hi tam ve a Rombung khat chang som nia thil siama chuan alang reng ani mi tu ma pathian ma anin chuang thei lowang pawla tong kam hi tle min chui masa anga pawlan thil siama chuan alang reng ani ati hi ahmuril le in Kasia Martin Luther chuan pathian in chan chin tha hi Bible chau aziak lova thing le mawa te chun le zanin hera te alo ziak khat vek atia ang tu mit nei tan chuan chan chin tha hi alo in ziak khat vek ani kan chen na leilung athil siam hi chui masa anga ikum za tin leilung I chenga khovela I chenga kutum tiat poi siam bel lova khovel mi ro pui per point kutum te siam bel thei lova kan siam bel thei lo leilunga kan chenga Pathian lo pui ro se Athil siam ma kan ti dang lam thei lo chuan athu chu kan ti dang lam phalo chiang ang le ti chuan kan chen na leilunga chuan kan mamo pathian na trau tira a chol tira Pathian in khovela siam a top lova athil siam mi hing te mamo Pathian in leya a trau tirin a chor tirani I thu ini trau tira I chor tirani lova Isaya som nga panga chang soma
rồi lệ vũ chú vào nó cho số chỉ nó khi mà akir ngay to lo va lệ à chỉ là trâu tirin à chor tira pathian na tho ani lalpa ro phi ro se mi hing chu khove la kan tak satan ei le in kan ni a ei le in anung kan ni ha kan ei le in tak satan kan kum som sari kum som ria tan khove la thila trâu tirin a chor tira katua kapuna kanti hilalpa na tho ania trâu turin pathianin ruan ne na thua pe dai ne na thu a pe a thang tur ne na I than tir thei lo wa a than tira chor tur ne na a chor tira par huna a par tira ra huna ara tira pathian thil siama hian mi hing hian enge chuan tur kan nei le lalpa ro pui ro se en kim kal sanin ti hi lalpan thil min ti sak kan hian ma sak lo chuan ma ni thil ti chuan mang kan ni a lalpan thil min ti sak kan hiat tam po le kan thil lo ti ve hi lalpa ma chuan tlak alo ni lo je hi kan fia don chawani chu wangin khowela kan chega kan mamo tui pathianin tui na asiama voin thleng hian nangin iput tira ni lo pathianin aput tira ni dai le ruak khimal khat ma nangin siam thei lo ba mi hing khove fin na te san na te thu le ma se ruwa mal pakhat hi kan siam phalo ba lalpa thil ti vet ania pathian ma a mi hing hi ai chuang thei lo ani Paula hian phiat chian awangin thil siama chuan a lang reng ani mi tu ma anin chuang thei lo ha pathian ro phui ro se kan kum za tin khovel kan chenga lalpan a thon li rin min pe amin choma kan thok me kan hi thi te hi pathian min ho ani sum le pain kan le ani lo pathian min pe ani ya ngaya kan nei mai mai mi in helama chak to lo chuan pe an ngai chu ti chung po in thi a om lo ani lo a hip tu lama chak to lo chuan an tan om sia he nei lo tu la ni le soi tur tam taka om pathian in min chom dan te hi chi ila pathian ma mi hring hian a thil ti hi enge chuan tur anei le chu mi khwa ka jin dona thian lo nei lo ta kin che thi fun pok a ngai lo me khoi po thei la min chom ne em mar cha te ka ngai to mai a hun a kung le an na te hi chu a thak lo na ara chia a he ti thaka a hun lo ja thak thei bi de lo chung quan trong ron mai la hun lo jan thak chuang a hun taka lal parati thak dan te hi ka ngai to thil ho te a hian pathian hian a thil siama a pathian na hi ti langa kan lo chiar phalo renga ni hi a chuaka a tla thina le tongin thil mak lu tu kani ma se mak kan ti han lo a chua huna tla se a tla huna chuak se mak kan tianga chu ti chuan thakhat ve ram se na ya kan nei lenga chu ti ve tu chu kan ni ya chu wangi thil siama chuan a lang renga ni mi tu ma anin chuang thei lo wang lalpa thil siam te berpo hi khoveli na chu chua lo la ya mi hringin a thil ti a lo chuang hi chu a in hriat lo wang ani
Bà thiên rau phi rõ sẽ khó về thì thi mà đi á bà thiên in á em nó tù rin chung lắm mà ni à xia mà thà à xia mà arsi à xia mà em tin reng à xia mà à thiếu xiêm em bà khát bộ hi khó về thì chui chuộc phá lô bà chui chuộc phá lô mi hình hiền à thiếu đi hi em tin nghe à chuan thầy lệ à xiêm tuin chuan tù reng cái này lô xoay tù bộ cái này lô à đi hi alo fufu ani chuwang in polan thil siama chona lang re ani mi tu ma ani chuang thei lawang hallelujah amen pathian thu ani lo khati khan a kada phot mai te ka kai tua mai mol takin ni lo suak te po hi ko ve la bi hei sa kan om suak tu ra chan lo la pui kan om la aron suak to mai aring tua min siama khua thim le don ti kan heren ani eng lo da thathiam po khanom chuang thil mak takani leo thil siama chuan alang rengani mi tu ma ani chuang thei lawang he nga chang hian chi ma la pathian ma mi hring hian a thil ti hi enge chuan tur ani le ti kha thuma angin ka soi du ani ti chuan a mi hring siam pathian in eden huana ada bo chiat na sual rul khem na wangin sual a tluwa pathian in a siam mi hring chu suk ena eden huana chen ta kina muto lova lalpan chuak ta chuak to mi hring kha zanina kem chui kadu ani chu chuak mi hring chu pathianin ka fa min ti lova rul chi tha setana fa min ti a kan khetlang vek o me ke ni hoba chuan chú bộ sẽ to Adam chỉ thấy cắn lẩu pian pa ta nu ở trong cắn pian xóa bui mi xia chuan hem hun hi azom ran mai ani mà sẽ hem hun zom ran cắn mi xia hi anh này tu te hiền cắn lung ngày bui phàm ya lẩu cắn chân chín rap thang xia a chân chín này tu hi cắn lung ngày phàm lẩu mình hiết sắc tu pathian ni lo boi bui e pathian ro phui ro se ke ni chuan tak sa har sat na mang an na kan to lo chuan khovela lim angin kan lenga niwa sala zo le isaya chuan bo che to mi hing chu ke le ra kana chi theng dam lai re na om lo pem te vuak duk chur te pan nai langin min te khinani Nima sela chu eden liam tuar to mi hing thian ma ni kanin khe chuak zo to lo kan chan chin rap thak sia po he to lo vin khovela kan kei em maya pathianin min ngai tua ber na khovela hian pathian tel lo vin kan lo tlei ber ta enga min ngai to em kan ti chuan lal i suan khovel hi karamani lo ati i suaram ani lo chuan setanaram tinani setanaram kan ke em hi chu min nei to hiat khop mai chu wangin lo sikte lali so khovela lo kala ani pa le ke ni pa min ron then ta chata kapa ani hingai dam ro i so dam lai khan kan pa atilo reng re voi khat cha asoyen kapa ani hingai dam ro an thil ti an helo bani kapa he no hian min pe lu ro se kapa ikuta ka tharau ka kol ti re lazara kai tho don han kapa kum khwan ka thui nga thathin chin ti ka hia kapa ati chat chata
cái ni pa chú sẽ tên à mình tì à rul chỉ thà mình tì à anh ni pa lệ cái ni pa mình thế à nhưng mà sẽ là căn lầu hết thiam rèn xuống lầu va căn pa ni mía lầu hiền căn pa bia kín căn bia à căn ngày thà về em cắt hi mình bùm na ni chú vàng in cái sợi non lệ cha cả bộ chế độ mi khinh nuôi na khinh chua rèn chú căn biển bùi mi giờ khó về là căn chạy bùi em hi hem mun ma ba ran ani ya hem mun ma ba ran mi giờ hi khó về là căn chạy bùi em maya lung ngày bùi nó trang rèn căn khe lo vậy Genesis bung som pakwa khan Sodom khua khalal pan nei le ka tina ti borang dona lota na boral tur thu zu khila ma se fiam thu sai ang leka an ngai ta a boral tur te khan an chan chin rak thak zia hian lung ngai pui phamia lo nak tu khua waranga chan chin rak thak tak nei tu te hian kan chan chin rak thak zia hi kan he phalowa kan lem ve mai hilal pan min ngai tu ani pathian ro pui ro se Peter thon khat bunga chang saria ani nangai sak thin chewa in mang an zong chu ama chuma ngat vek rotia ama kan ngai sak lo lai min ngai sak ani eng wangin ne kan chan chin he chian wangin chu wangin u nau te u a min mai Christian ni a hun ta lo ve kele beram then hun lani lo ma se churi la lalpan kele beram chu then chat chat de Bible cha la om si ya chiar nuam kati mia lo a oma enge van ram kong ka chu ji ma a kong po a che pa chu mi la makal chu an tle mani hem hun kong ka chu azawa a kong po azawa chu mi la makal chu tam takan ni atia al i suan a soi chiang ani hem hun kal kong ma ba reng khovela kan tlei em tak ti hian chan chin tharoi pui te hi a lut zia ti lang tu ni lan pa ro pui ro se amen puai awin kan chim mai palang e tharau in dau na mun ani khovel in dau na chu sarkar ro pui tak ten man ro chang kang tak in in dau ma sela mi hin siam chopin an in dau aman ro chang kang ma sela mi hin siam chopani hetiam chan chin tharoi pui camping cruise tharau in dau na hi mi hin man ruain kan in dau lo tharau lo man ro dai ni atian ro pui ro se amen atel phatu ni tu chuan tharau ril tram ni po ngai tui hal ni po ngai en phatu ve mai tan tel phalai lo ba laron sak mai hian ni lo thoran ngai thak mai hian tel phader lo nia pathian thu in an chan chin a chui chat te in do ji ga tel te kan ni amen apoi mo khop pang le mi in chen tam tak le na he roi puya ela tine pu fai ten ron pu lo a hun ha tak chang te sum le pai te an ron le pu kan ti chuan in do na zong in do na ro pui baran nei chu ka ti ka le van in do na pathian le setana in do na ani amu na mit nei lo tan chuan a lu khan lawang a hiat na ben nei lo tan chuan a lu khan lawang mu na le hiat na nei dik tak tan chuan tel lo ni hi ha ome a tel te zinga kan a lo om ve hi mi ni lo kan ni pathian ro pui ro se van ram kong ka chu aji makal po an tlem pol trong kamin min ron thiar si le a rom bung riat chang kwa mi tu po Krista tharau nei lo chu ama mi ni lo ron ti ta chat me hei thei hi chu kau ran ti la in zo chat tai la kan na tu chu fiom ma mi tu po Krista tharau nei lo chu ama mi
giờ ní là hiền cần lát sạch lát bạc khát cần sa hậu đầm đama mi hin siam ania cần sa kang maya ni mà sẽ là churil taka alat hu ina churil min khoe sa tu le bài hát sa ka sa tu te churil a chon a thela in chen lo wang a chuwangi mathai bung sari chang som ni pakhata lalpa miti lo chu ati lo miti na zong chu van raman lut lo wa tin na zong te kho yang in mu khom thin o in mu khom na chon le ve tha lalpa miti lo chu ati lo tin na zong van raman lut lo wa tin na zong te kho yang in mu khom thin en tik huna ngen in mu khom thin le ingai tua ngai chu wangin zani na he tharau in do na te hi an ni ke ni ti chen lo lalpan min buat sai sa ani hallelujah amen kan che me mo kan to me mo abuat sai tu pathian hero pui phat ro se amen alandana kan himem kan lamem kan phurem lam ain tharau so kan em hi lalpa min te nani amen apoi mo viau an chuwangin an hnuai le kha kan chiam chuan eng tin nge soi lalpa mi te na zong chuwan raman lut lova kapa wa na mi du zong ti tu ero chu an luta chu minia chuan lalpa i mingin thu kan soin i mingin ram huai te kan no chuakin i mingin thil mak te kan tilovem ni an la tiang nima selali suan nang ni ka helo ba cheu ka ne na ta kal bo ro ala tiang i chik chialem i mingin thu kan soin a mingin an soi ve ni chu i mingin ram huai kan no chuakin an va ti thei na sa e i mingin thil mak kan ti ati mai lo thil mak tam tak te kan ti lo vem ni mak po te ve tho ni chu mak zong hi pathian chang chuak ani vek lo ve pathian ro pui ro se amen a kan pui kin kang boka te min i han nu chil thuk de lek te lali suadam lai khan chan chin tha a hila taksa adam lo tenan pana andam zelani irin na idam pui ti hau khichi la chatuan nu na ni lo ati dam te he na khoya ma soi su ala ti zela chatuan nun ani lo tak sanat na chunga thu ka ne i suwa kha ando na sat em wagin ama nai tu le ama mamo tu te he na an mamo sia ata lan na nia mi thia kai thawa thi na chunga thu ka ne gam lo ti dama na chunga thu ka ne ti na nia tak taka chon mi tam taka ti dama nun tak nei sala chan chin than hil huai ang chu ges mani huana pon thi chil thak ang chu ti dam na rin na mai ni i chik chiang la i so hian a lo soi fia viau na rin na idam pui ti lovin i rin na idam pui atia chu ngai soi lam min ti chuan kha ti dam te khan kharau chiang hi man la nei lo zona bung sari chang som thum pakwa chung chama ring tu te ne na kharau an la nei tur thua soyani i kharau thiang him chu pe kan la ni lo wa i suat choi moya lo om lo awang in ati etera te nung zui tu te po khan i suat chu kum thum le tian zuya ma se taksai nan zuya thara vinan la zui phalowa antan lo ani lo antana
mà sẽ mình phát sinh lệ đón tí ý xuân là chiang chú vào cái sợi đủ chú thiếu mà mình cần tí lo vem nè mình thu cần sợi lo vem nè mình làm huay thì cần lót suộc lo vem nè anh tí anh à chung tí tu thế chú ý xuân cả hết là vật châu à tí đón nè ý xuân hết lâu khá băm mài đón mà nghe cần sợi đủ chú ý xuân đầm lại khan thiếu mà cấm tập tí mà sẽ là ti dam na kha alo kal than ber ani lo alo kal than ber chu nun nei ani hian lo pi ro sa cái dòng nun an nei nan an hau sak na na ti lo nun tam an nei nan hallelujah amen chu ang hi za ni na tle min chan chin tha hi kan chi deu ava poi mo em cái khai tao dùng mấy tờ xe đấy bấy một cái gì thế mày khai đấy giờ đi nào cắn thú cắn hết thiêm tù ra ngay là sao là bên cắn để chắc lòng cả lấy xuân mình thiếu tí sĩ ý xuân hiện lộ nâng ni cả hết lộ cho ắt tí tê thu thung lui à zopanuna suita ila kalsan anem nei teu amitan ramria siam angai tua na ramria siam afa te sol ti bia lo pon lo sol ta kinati a in thoi sak chat chat khot sak fa te zinga chuan fel takani pathian min hua fel ani lo em wangin ne chung thil zong zong kalsan ve cheu lang lama kan ti chuan pathian abeve akal sana amal min thei to pinakal sana alo kal san fu mia lo pathian ro piro se kal san si fu lo omani chan si chan fu lo omani zopahia lang lama chon thil zong zong kal sana ring tu te ti lo tur zong zong ti lo ba ti tur zong zong tian lain ma se pathiana chuan alo la fer chat eng wa nge ama pian ken thei na mang hian thil tam takalo in ti tan sana chu chuan pathian alo choi moi phalowa zopa chia kha a thlen pha to khania lalpana exire mual pho phuta albaru piro se lalpa moi na tur chuan ama veki na ti mual pho ani pathian moi na tur hian kan lang masa ai chuan ama zo kin min ti mual pho zel na pathian alo moi amen lal sai lo lain i mual pho na zo ka lal alo moi yang mani mual pho si lo ga lalpa ka choi moi ti hi chu mani chan la na ni ya chu chuan pathian alo choi moi phamia lo trăng te mai la lalpa lo moi phamia lo satel thun beang lekhan satel thun be poi a chua lo ne tore kan thung be ta ni le ta la chua tra he tuma chuak thei si lo ka chuak thei chuang lo ti ta chuang lo cha trăng rèn na chứ mà ni zon chứ rập bel về hùl mấy khi bị trang à khiên cậu thần non bùi hi cần tăng chua bèm ô bố là chọn mi tu bố Christa thảo này lâu chứ ama miên ni lâu aron ti chất mấy á rau chiang li mi ne han ti chất ta ila nó rằng viêu hoàng mò chứ anh cần Christian đàn hi à bà bơi mò về ô à khay đâu dấu đèn thì mấy à số là tối tiền xả lúc này thiên tì ra đi thiên ruột ra đi
amalek ral ma beila ma that vek ro ma ti lung vek ro zo reng reng nei su ti thu mangin ke pe na lalpa thu in an he a nima sala lalpa thu ve ka hong tu ra ni lain pathian thu angin a ho talova pathian thu chu ama ngai da ni na bel cha ta ni mi hing ai sol hom chu ni big lo ve in thoi na tan pathian tan tin beram pathau te sebong tau te an la ka ka te nung chu na ho na ani chung te chu thil sual lem mi ni lo thil tha ni nima sala thil tha angalang hi pathian chuan mi hing ai thil tha hi alo lom chuang lo ba a thu chau hi alo mani pathian ro phui ro se chu wangi en kim kal san tu chuan pakhat na pathian thu hiat fia se na pathian thu lo kal san thei nao a thu khe ma sa si lo bina khe fia ma sa si lo bina alang ta sual kan kal san kan ti hi chu Farisai ten uirenu an mana an man uirene nan in ang rengang deu khakan ni he an dang chuang lo chuwangi khan zong zong solen ron hon kha ama na in thil tha ani lain tha satia kha pathiana chuan alo tha khan lo lalpai mizui lai nge mi phat san chule atia Samuel he alo khil chat maya Soalnya lo hong chule Samuel me lo muak ta a ral dong ne thu te cho han report zet maya poi mo em chu lang thei ral solan ane na a lang lo lam ral aman talawani ko ran no puya ya Christian kan ni to chon lang thei lam thili chu kan kal sana lang lo lam rala hian ni lalpa hilom don ni lang lo lam rala hian ni lalpa hilom lo don ni pathian no pui ro se amen hei hian ni pathian thu tak chuan min lu chin chuang in za ni na Bible chang han siam ta te kha Paul hian Philippi le kha athon khan en kim cha na karua tani ati hi at en kim nei tu amu fia wangin en kim lei lama alo na tur po kha cha na alo ruat thei ta Galatia bungruk som palia po kero chon kan lalpai so Krista cross lo chu ka chuan lo tur sia mai chu chu mia zara khovel ka tan khen be ani ya ke po khovel tan khen be in ka omani All ten khovel hi an lo mu chiang e an le thuak hian na in ani lo pathian thu in ani lalpa thua khovel hian mu chiang em wangin cha na an lo ruat ta hallelujah amen chumi mu fia tua piang tenuna chuan chan tur dik tak an lo fia an chan lak wang ni lovin an thu hiat fia in chan nanuna ruai thin ani amen chu Voin niya pathian khongai nei min hruai na kong ania du ti thei lamani lo du ti thiang lamani lo ve mi khongai nei na min zel chuan khovel sual la ka akong a chep tur tulang lalpa lawarin chana piang te la ka lalpa hian cross mangin hruai zel don chu kan kong dik tak lo ni lalpa kan za tan thuma so se amen